Empero ziwe hen atang athil don chu aena achung a han chek chuan tuifon na satak ang mai hi alo tle pheita dul dula chung chuan tangsana chulo nekin atak taka po chun chera tangin alo ta thlame kani tangsana balance lo lai chu vasti cosmic chuan achala zutai popin athisen far kha chu chawin chu thil chuan a hip ta ni athisen a hip rol chi chuan a color chulo in thlakin achala vasti cosmic shape hi alo langa ti chuan an chen na hmuna chuan mihring shape lian tak mai hi alo ding champut maya minute khat po atlin hmain atham ral le ta thuaya ti chuan atuk jing lo ni in a thin ti ho chu a om na hmuna chuan an local khom laya tangsana chu zan khua ani ko hrelowa omin ti hartubin an lo boipui me kani tangsana chu lo har chuakin masi a om na hmun chu vasti cosmic chung kha alania ti chuan emperor ziwein asoi isol power net in zomti ro ati kha a hre chuaka tangsana chu thu diabin emperor ziwe soi ang chuan atita a thin te chuan engthil nge ti in tangsana chu an vazot ngal no nawa tangsana chuan athil chu lo la chuakin vasti cosmic ani thu asoya ti chuan pon lama athil ti theina te en turin an chuak ho ta di alani ti chuan tangsana chuan vasti cosmic chu alaya da phein chu thil chuan an mani chu alo tuam hala he thili a skills pakhat na ni in vasti protective barrier an ti ni he thil hian an taksa chu pon lama tanga an lo mu theina tura a ven mai ba ka an ora te thlikin a hlia bo vek thei ani a ability pathina chuan vasti freezing ania hei hian an mel mati chuman betin che theilubin asiam thei ani ama ero chu he thil hian an mel mate atina theilo thung mase amhang tu tan chuan heti hun lai hian in sa seng le tran hun lak po duang thalin ati thei don ani group attacking skill oma chu roaring seas ni in solo a om vele boka chu demon destruction ani tangsana chuan adang pola omin ala hon thei rilo thu asoya ti chuan an ni ho chu Haisin Island culture chuan anin pai filta a an kalma chuan an master teacher le nu le pa te chuan an lo hmuwa karni khatlek wacham tur an ni lo awagin anin thalhel hlom hle ani bai chen jiang po akal vedona apu til lova avai khat chuana tur ani awagin an kalma atangin atrap tamaya an teacher nu le pa master le pu te po chuan thla chu an phur jok lo hle a achan po an vakal na mun tur hi eng ange ani thon thua lo hre to tu te vek an ni a kim diakin anin mukhom le angem ti po chu a chiang lo hle ani ti chuan an ni ho chu tiandu kingdom ko thlang lampanga an kalanga sakor tu lai lirin ni engamaza thanga an kal nuwa han hai city an thlenganga han hai city atang chuan longman angai to dona longa ni engamaza an kal nuwa clear car pakhat Haisen Island an ti chu an va thleng don ani he mun hi Sea God Island emo Devil Island an ti thin bok ma hongjun chau hi an zinga single om chun ani to a bai chen je hi du ru hle in a ril ru ang alo put ve theinan a thei top chuin a bei chho ve me kani chuti line bai chen chuan a kher na te chu lo digin a topa anin ti boi pha le nge thin rei tak an kal nu chuan kho pakhat hi an va thleng le ta hlol maya om an omem ti hriat tuwin tangsana chuan a purple demon eye chu a hmanga a check kwal fe nu po a engma a hmu lo awangin bai chen chuan thlokin keiman khawa en nge alo tia tangsana chuan rem lo ti in a in vena turin life taking ball chu apeya ti chuan bai chen chu kal phein ko chung lampan chuan chaktakin a thlok pheita ni minute khat po ralma chuan an gate valutin leya chun a chuka ti chuan mi an omem ti te chu an kuala an invel te chu luo lum lai ni om tak si in
mu tu reng reng an om hau lo thung ani chu ti lai chuan bai chen chuan thom danglam hriin a in herang hal wata a in rin ma chuan mi pa naupang pakhat chuan trap chungin alo kwa chot mai ani laumang ang ti hriat tak hian min tran pui ro tin alo trap ta chel chu la chutia an om lai chu in chunglam atang chuan si hal ni om tak hian lo hmuin a zuan nga la bai chen po chuan tangsanan hidden weapon apek chu a han the chho ve bok chu chuan thomna tak siamin tangsana te chuan thil dik lo a omani ti an hre thiam nga la ma hong chun chu rang takin bai chen omna lama chun a thlok phei nga la rong rongi le zu ching te pon kal chu tum ve nga lin tangsana chuan alo danga ama le daimu bai chuan vazui ve donin zia u chulo enzui turin angena ti chuan anni ho ven himnan vasi cosmic first skill vasi protective barrier chu mangin anni ho chu abiruk tira oscaran hena chuan mei che ho chulo veng him turin a cha ani ti chuan daimu bai le tangsan te chuan bai chen omna lampang chu panin an tlan ve hala an va thlen chuan mobile le tangsan te chuan ulf teken an hmua pakhat chau ni lovin ulf teken tam tak an hmu bawk ani heng ulf te hi mihring tha chak na in an khata an mihring tha tak te chu an taksa te pon ei thin ani meichhe te chu nungdamin an da thina ma se chu meichhe te chu an rai theilo chuan an that zui le mai thin bok heng ulf teken te hi si hal satli top an ni lova ulf teken te hi human hybrid ni in mihring le si hal thlapul kan ti ang chi kha ani ulf teken te hi an chakin an che arang em ema pakhat ringot po hian soul master somni atanga somthum vel atuk zal thei tia hriat ani an chaka an che aran mai ba ka mihring angin an fingzui boka chuti lai chuan bai chen ziang po khalo manin an lo the thlol maya pakhat chuan tha tumin alam chu avapan hnaya avakal phei chuan ma hong chun loin rulin amai al chuan atika ngala ma hong chun chuan amei chedu ruk em bai chen ziang ma chun a han in so kwal vela bai chen chuan ma hong chun a hmu chun a hlim kher mai ma se tran mun alak na lama chun in rap sulin nuai lama chun atla thum le ta dup maya ulf teken chuan bai chen ziang chu tha tumin tangsan le mu bai te chu a hun taka an lo langta a chulaya omsa an he nu chuan tangsana chuan bai chen ziang an phur na hrui chu awa phela ma hong chun po chuan bai chen ziang chu a chan thelu awangin nuam lo ti le in thlarung tak chung chuan bai chen chu awa mela chu ti lai chun ulf pakhat lo langin van lam hoi chun a u tawak maya chu ve le chuan ulf teken ho chu an om na hmun atang chuan an lo chuak ta sup sup maya ni ti chuan an ni ho chu an lo hual bet ta vek maya bai chen chuan civil mi te chum hun him lamak lo hruang ti in tangsan mobile le ma hong chun te chuan an lo beile don ani tun din huna chuan an hun puya an vatlu awagin an tan tlan chit na hun om to lo hrim hrima a tampo anin tam hlei hle ani bai chen chuan an mi man civil mi te chu tlan puin mun him lama hruai atuma ma se ulf te kan ho chuan lo phavatin bai chen chu an huala civil mi te chu mun him lampan zel tur shilin ama chun a thei ang anga lo dan atuma ulf teken le tangsana te thian thum po chu an lo im ve hal tamok mopa
ti chuan an nia thian thum chu alaya omin an soldering an ti chuaka sihal mihring thla pawh rul chuan an hual ta thup mai ani ti chuan an ho tu ber chu alo lang ta a ani chuan in la du tok do na nge ti in bai chen ziang chu manin an hmu turin alo keng lang ani ma hong chun chuan kalnghal atuma ma se tang sana chuan lo dagin ama jok chu akal pheita a tang sana chuan in rem sim na nei pui tur angin abia a chuti lai chun ma hong chun an he na chuan bai chen ziang chu ikota ka da ni awati je upokani ulf te ken te hi an sa an ei du lo po mi tha chak shim shima tui hal an ni a mishing na ran le soul master level la niam tan chuan hlo om tak an ni an ho tu chuan an ni ho chu that turin atia ti chuan tang sana te thian thum le ulf te ken ho chu anin bei chun zom le tamop mop mai ani tang sana chuan a blue silver plan chu ti chuakin bai chen omdalama chuan awatleng pheita zul zula ti chuan an boss pa chu peilegin bai chen chu leya a bok thlopa an boss pa alo thole chuan bai chen chu tha ngei ngei tumin awa zuan leng hal bai chen ziangi hlaulu tuk chuan amit chu alo ching ta topa amit a han min le chuan ma hong chun chuan pobin boroka alo thlo pui meka noilama tang chuan ma hong chun chu ti fu tumin alo attack charchara a fu mai tak lowa chuan zuang kang vakin boroka an omlai chu an hek thata vong vong mai ani ma hong chun chuan bai chen chu a thei ang angin ama nat po poi salewin aveng ve a chuti lain anin tam hleya an he to lo na ka lain an ho tu pa chuan thil sen maktak mai chu ti chuakin an zawai chuan fanatic state an oma hetiang din huna an om hian an mental strength asan lo chuan chiale tha engma an the theilowa na tak ngel por thi theilovin an power chu 50% loin ain up thina ni ma hong chun te beituma lo tlan phei chu tangsana chu an ma a chuan var in rolin boroka akang lai chu aluwa nemin leya chun arita dum maya ma se rang taka lo tholein tangsana chu asita waka an hnunglama chun an thlok pheita vong vong mai ani dai mobile po chuan a skill strang chuan alo be ve na sa hle a atuk zal to emo ati te po chu fanatic state an oma wang khan na nei lo ang main an lo thole zel maya tangsana le an boss pa in be a chuan tangsana chuan chet chu harsa ati hle maya chuti lai chuan a thren te ho po chu lo hual bet vekin thatumin a rualin an zuan ta thop mai ani chutiang ani ta ka chuan tangsana chu chunglama zuang chhowin a hidden weapon chu man atum le ta a he a hidden weapon hi a khovel ma sami tangsek hidden weapon thau ania aming hi 1001 night ni in tangsek hidden weapon a 4th rank ani ti chuan a man ro chu the chuakin aduna a thlap thlap chuan akal thina tangseka chuan 1001 night hidden weapon huaya hian nungdama chuak an omngai lovani ma se hetiang skills an man zo hian amang tu te chu an mani ni pa ngai ai chawin in recover le nan ni thum chung an mamo thina ni
tangsana chuan Ulf teken engemaza chu mitkhap karlova a that fai ta vek maya an boss pa bula chun kalin a hidden weapon chun a attack le hala a chung lampanga chuan a thlok chhota pot mai ani ti chuan dai mobile chu chung lampanga chun a zuang chho ve hala an boss pa buro ka kang lai shroka tak chun hanrekin a thoi chhumta mok mai ani ti chuan vanei thlak takin an Ulf tha ta ka chun solbon an hulhol maya zia u ti lova dai mobile chu an zinga solbon la nei lo om chun ani awagin tangsana chuan la hip turin atia ti chuan mobile chun solbon chu a hip ta a chuti lai chuan bai chen le ma hong chun te chuan an mi chan chu atak te omna lama chun kal an tuma tangsan chuan vakal turatin mobile chu kalo venga nge atia hong chun le bai chen te an vathlen chuan an hliam nei ang te chu enkol sakin an boipui hal char chara ti chuan ma hong chun le bai chen te chuan an ti tur ang te an ti zo chuan an thian ti omna lampang panin an chuak vele ta a hong chun chuan a kalkonga ti chuan thi sen chu thlowin alo chau cheto hle a bai chen a channa lama khan anat al hlo awagin ama chuan a tur pha alo ni bai chen chuan a hliam ani ti hrilovin a kalpa chuan anunna a chan sak awagit lom thu te chu asoya chuta thil ridup hriin a hoi phei chuan ma hong chun chu alo let reng to mai dai mobile chuan reife a hip nu chuan a solbon hip lai chu a hip zo ve ta a blood last tornado right leg ti in he skills a man hian attack defense speed te chu a double mok don ani ma se he thil a man hian ability dang reng reng a mang thei don lova a power zong zong te double in chak don view ma se berserkers data obin Ulf teken ho ang mai khan a in control zo don lovani tangsana chuan mobile chu an him jok nan a solbon chu lamang ri lo turin atia an omna hmuna chun bai chen te polo thleng vele in ma hong chun ani ko hrelo om chu alo pu a ti chuan an score to lai lira hruin ma hong chun chu an mutira a hliam po alo thuk hle ani bai chen po chun angai venin angai tuana chun hun a changsang sot hle a zan khua ani khrelowa a om nuin ma hong chun chu alo har chuak ve ta a bai chen chuan a ei turte kengin amut na bula chun alo ha ka ma hong chun chuan veng him tura a chak tok lo awangin hriom atin ngaidam te chu a han dhila bai chen po chuan ama wanga in hliam ani thu te chu a soi ve bok an hu dewa chun ma hong chun a chu ngai sak tu ka nei chung lowati agin alo tong chuak le ta a an han ti ti thui le phei chuan ma hong chun a zeilo lu tuk chuan angai te ang bokin bai chen chu ti thin rim le in a chuak taw le tanul maya chuta a thian te pathum chu lutin in la zeibial nu nei vel tak hian mei chela ka a zeilo zia te su hrilin ati dan tur te chu a han zir tir vela an nuwa chuan tangsana chuan ma hong chun lungai mel a hmu chuan lo khu kher kherin angai sakwanga ei tur lokeng ani thule ni khrelwa a om lai puwa a impact zia te chu hrilin an fui phur le a chuta ma hong chun chu ding thutin bai chen chu awa awle ta chiam chiam maya ti chuan an tumram lam chu an pan vele ta a reife an kal hnu chuan city pakhat hi wathlegin hei hi han hai city ani han hai city a keya anwa kol nu chuan tangsana chuan a master in titura a hril angin sol arena lupui chu atum hloma chuta han hai city ami sol arena pakhata chun an luta a
aro puidan po adang dai hle ani a master in Seoul Arena tlo tura ati chan chu an ni ho tuipui hne kho sa ho nin hi chuan anin beidan te hi adang ve thina tru in ma hong chun le bai chen te chu an zawaya ai oin an lu don ani ti chuan an bei tur te hi Hypo Brothers ni in phir an ni a zonin veili lai mai chu an lo chak to ani anin beina mun tur hi tui ani awagin an ni tan chuan chakna chance asang hle ani bai chen le ma hong chun te pon ring chung chu an lo lut ve le a bai chen ziang chu competition a vai khat atel na tur ani awagin azam rul hle ani Hypo Brothers an Martial Soul hi si dok ni in level sumnga le pariat an ni mek bok ani ma hong jun Evil Phoenix bai chen ziang level sumli le panga Martial Soul Tel Swift